Khaile Geronimo crime video thar lo chuak le ta nu chui na kan chon tak tak main Geronimo merchandise ka kan fak le lokange kan soi photo khan he merchandise si Geronimo min ngai hlut sak ve du de tan liu lewa tiania sumdon na ru pu ti po kan nishan lo adu chu description na link a hian lu pop mai turnia Geronimo logo design ba ka kan chong kam man lar tak tak fin fiana fia fai fek fok ti te tuk chu nuam choi tui mut tui mang tha ti te le Geronimo investigator ti chuana design te kan an siama du ber than chat mai turani tin kan an soile du chu kan order te hi print on demand ania stock sa ni lovin order dan anga print chapani wangin online shopping dangang chuan aron thleng zung thelo ti kha kan an soile lok bok ania tin mani order thelo emo thiam lo emo chuan number kan talana hian ron soila a chu langin kan lo boy pui thereng cheunia kan lo me he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie kumsang ni pakwa February ni ruk zingdariat vel ania Oregon State USA Multnomah County achuan khua ala vot clear ama zana dai tlala nong chuap nen du to kamut ala chakom viau ani chumini zingkara chuan thien dun hi karin anin khal chuaka ram hnuai re rui tak mayan tlang lai chuan an ti tui khop maya chuti an ti mol lai chuan korthuk angreng tak Gordon Creek an ti hi an thleng don meka an thlen ma dewa chuan pickup truck sen hilowin hunga abulok sen di lui chu sangamana mi an kalreng na thina ni wangin motor lo ompo chu makhante shan lo ma se chu koralei indo anan tlan don chi chuan pakhat jok chuan kongsir nim buka tang chuan kut niom tak lo lang hi a muta tlat maya chu ku chu azom tu ban chuan alaron vaile ngale mani a phelop hlop hian a shia chulaya kutlom ngot dan tur chu a hria thiam lo ema wangin a musole mo a in ti hial ani makati ema wang chuan a thian pa chu ding tur atin a thil mu chu a han shil ve ta top maya ani po chuan chu tia chiang lo roi tlan san nei chu tin fin fia turin an vapan naita an thil va mu na lai an va thlen chuan nu pakhat hi hliam na tak tuarin alo let reng mai a taksa chuan hliam le khak an sa hlea a kutin de chu mu tla kom me lo khopin a bung neng nung maya adin kara te le a kut zung tang kara te chuan lein no chen trun boka chutia makti taka nen lai chuan chu nu chu thele varon tong chuakin Hazelynn storm sini thu aron soi chuak ta ani anuk e mala chat lo tian an hria chuan an thian dun chuan rang takin 911 an call ngala chuti lai tak chuan chunu bok chuan harasati tak chungin khonge kapasal kha chan ro aron tilea ama chau nilovin a pasal podin mun thalo taka ading ve ti hairual ani talova chan ro aron ti dana bidang kudan tuar ni ngein alang bok ani engthil ngi antona a pasal chu khoya nge om tianan zo chuan a pasal nen chuan an chuadun lain tutene mon lo bea a pasal chuan uma ram hnuai lam panin atlan chianin a soya tin ama chu abul le tang chuan an the thla theilovin aron wak chuak le sham nin ain soibok ani chan chuan na thok tu te po karlova an ron thleng ve ngala theyang angin pi Hazelynn-i chu an boy som ngala adin munte ziom deuh nu chuan damnoin laman pan puita ani a hliam chu alo na phian maya pem le kakator nual baka akum kuru le angum ru le anak ru aso tliak hi lo nia chuti mai chuan akal thei to don lo tia chiang hlea damnoina chuan engemaw chen omri angai don ani en kol na thazok adon nuwa chuan pi Hazelynn-i chuan an thil ton po chu chip chiar zokin a soi theita chumi jing chuan a pasal Gerard nen chuan mi pakhat defa ti an hriat chu muturin an chuak niin a soya an long dollar singli man lai chu hral tumin an zuar meka
đây phát chuan lấy đủ nia in xoin chú mi zinga in mutur chuan ruang man nan siam ani ome a soi zel dan chuan an mun tiam an va thlen chuan mi pahnih hi motor dangin an ron thleng ve a pasal chu chuk ma sa in ron thleng thar zinga pakhat nen chuan an kal sang dewa ani chu motor atanga chuaka lewa kal ve tum chi tin a pasal mang au thom a shetamaya chuta ron thleng thar pakhat zok chuan ani po chu ron umin le atang chuan a the thlathamai nin a soibok ani chutia atlak thak na lama chuan leiru rel engeng mo chu adeng thazot zot maya chu wang chuan le thlen ma poin le ma tor thaman nual don ti chianga ataksa liam tor dan nen po ain mil viau rengani chuti rol chuan van nei thak takin le hnuai le nem lai taka atla fu hlau maya thilova ruangin a chuak le hlau maya hun enga ma chen chuni khoshelovin om zui nge nge nin ain soyani an har le chuan tuma mu turan lom tolova chutia om reng chuan a cheber po tong theni tin shein thei top choin kong puilama in hai chuatumin a beita a ru tliaka wang chuan chet har sa ti hlea a soidan tak phei chuan chutianga theile theilova in hai chua chung chu darkar ni velai ani ome ti chuan tuna an ma mu tak na lai hian aren hai thleng thei ta shama tran pui tu tur tu te motalin an mu be sein akutalo vai tangat ngat mayani anni nupa pu Gerald Storm sale anupui pi Hazelynn-i te hi nupa hlim tak har wangdun takania an malam hun khirin ruam man na sang sangan siama pu Gerald te hi kum somruk chuangani to na ala nung chalet let le ni home tin an nu pi Hazelynn-i po hi kum somnga chuangani ve to boka ma se ani po film le lin ena in nga ni len to pangkha atum bik mi lo anni nu pai kum som thum pakwa zet chun loin nei veta eng tin nge an lo upat huna ta na in buat sayang ti chuan thu pui ber ani veto ani annu pai kum sangat zakwa somruk pakwa in tongan nia chuti lai chuan tleirol ten lania mi zeinang lo tak ni ma se an chak lo na lai chu in hret hiam tonin anin pom nget taphian ani Hazelynn-i hi mi ze zoi tak nun nem le ngai na tom takani lain Gerald ero paro rum ve tak mai a chul chuan ri karap rap po she vak lawang chi hi ni ve thunga angai dan chu midangin engangin ngen don sonanga midang ril ru hliamangem ti po ngai to lem lova chong chua phong te hi a chinga chu tak chuan nu hian a beng dai thiam vele ema anin koprem le ani Gerald ta Vietnamin do na lama sipya te changa akal zak zak nu kumsaka zakwa somsari pakhat khan anin nei tange ngeya anin nei nu po chuan anin kop ngetin an hlim hlea nu patam ber chuan e zon na ngel nget nei hi an thlak lelem em lain anni nu pairo hi chuan thil ngai reng boi pui hi an pei ve thak lova thil chi sang sang ti kwalin an nuam ti danin ani berang chu e an zong kwala lo cham na mual mual chu nei ve thin bok ma se atam zo ka chuan an lo tling viau zelani Gerald pei chu nursing home pakhata pastorang deuh ten hanom vea annuwa thingkung mun te en ko leng lop lopa a thing mun pei chu annu pa chuan anom chil nge ngea pu Gerald te hi ram van nuam ti deuh mai lo ni bok nen chu tianga ram ngo de pakhosak chu nuaman ti hle ani kumsaka zakwa somsari pathum khan an fo pazok Jason a han neya kumthum nuwa dama apiang vele boka chutia nei zon na konga le khosak phunga shim shim po an nom sak cholai taka fanan nei le zel mai chu an limin an nuna chuan soile sel tu reng reng an shelo ani bera fen kol konga pon fakomin chung ko om tak an ni chonin an mani hrechiang tu te chuan an soyani amai ro chu kumsang khat zakwa somkwa pakhat aroin her chu chuan sumle paya harasat nan tok chho ve tatlat maya anrin chan ve ber mi pakhat Hazelynn-i pa chu aboral thut maya chu chuan na satakin an nuna ngonga eizon na po kong tharan da pangai ta hial ani ma se
an van duai na chu an ta na kong thar sial tu lo ni te zoka ina ta na man thei du khuna lir thei manga nu son mai theng chi hi lei kholin man nein an lua ho tira chu thila chuan an tluang ta phian maya tin Washington State chunga ram lein aran rol chi sang sang an vul boka khosak harsa han ti tur chu ni to lo chiang ani chuta an hlim na bel cha turin kumsang ni pali khan an tu masaber anan mule zuya kumnga vele nu phei chuan tu panga lai an nei tak nge ani a mai ro chu tiang an hlim wang lai tak malam hun thui tak thlir anum lai chuan hetiang hian van duai na rap thlak takan tok ta ani pi Hazelynn-i chu Portland khopui damdoin khuma mut mek lai chuan police ten an nan lo thok chun zom char to an mani ku thlak tu te chu khoile mangi an kal ti hriat tumin ui fing nen an thok chuak ngala tin tuna pu Gerald chu khoi ange omang ti mol mai chu naman mo thlak ber lo ni lo theilova aladam nge thi ti po hriat ani lo wangin nu chui tu te dan chuan chet ranangai le ani chu ti investigator ten thei top chuwa man lak chho mek lai chuan chuin be na chungchang chuan thu thar the dar tu te beng po lo thleng vele man mo to an chen na korbet khuate ang kholian lova phei chuan chanchin danga leng lo ani ber chu tiang thil rap thlak chuan hriat khat tak le thil thleng zen lo ni wangin mitin mai chuan an ngai ven ti theinia a hria piang in oi har san tia a chui tu tur police te nge po chu amak ti bere an changemoti mai turania tunge chu tiang thil chu ti duang in sual boy le I pom lo mi om thale le lai tha poi ti lo kho pa han che du chu tunge niang ti mol chuan an ril rual wa theu mai ani tin an victim te ber kherla chu upalam ti soi thei ve chu ta khotlang ta na nok sak lo mi poi soi lo ber chien lo ni bok nen an case chuan ngai vena hlo lo theilo ani heti lai hian pi Hazelynn-i chu atule faten damdoin khumbula an kil thap to adin mun po ziom chho zel ni na langa an lom ve viau mai chu ti rol chuan an pa ber churam hnuaya chin hriat lovin alo bo me kania a thi nge dam ti po hriat ani lova an lom kim hlei theilo ani chuta mang an na ti zual turin beyan to na hmuna tanga misolin Gerald ta na vel chu chui zui har em maya amun ma a cheng chet dante khovo shom dante chuan chet vela ti har zuala tin chu mai ni lovin misol te nan lo be na hnu mai mo anin liam na hnu mai mo ang chi te chu chui turan mumang tlat lo maya chu chuan an ril ruat ti boy le ani ketnia kemo hanin hamboi na hmune mo po engma han chui zui tlakan mutlat lo maya police te tan chuan ma han son viau ngai na au meulo ani damdoi na la mek pi Hazelynn chu adin munala that pum hlum lo wangin thu han zo chiam an lain thasung dewa tin an thil ton rap thlak tak chungchang chik taka ngai to kira han soitir le chu thil ti chian la hre chia lo boka amai ro chu apasal Gerald da chuan ngai tu na lua lo theilova malak dan tur danga wang bok nen she tak chungin pi Hazelynn-i chu thu zot fia tur chuan damdoin lam chu an pan nge ani kaltak veka chuan a chip chiar theng bera an thil ton chu zo chua lo train an hria ti chuan pi Hazelynn-i chuan an thil ton chu a ma chol kar khat kalta vela tanga soi tranin nu chui tu te hriat du chu an chang chho tan ta a ma lo soi zoi tong khan an long chu hralan phal thu tual chung chan chin buan chua chol kar khat nu vela mi pakhat de fa in ti hian ron biein a leidu mai theinin a roin soya an nu pa chuna ngai tu awang fanga poisa thila in dor turan nia sumatam thambok nen alin chunga midang hruai luai chuan mundanga in biak na nei mai chu thainan hria ti chuan sangaman pa velin kudan tortak na leibula khanin muturin ruwa mannan siamta ani anni ruwa talo thlen chuan jing daruk le minute som ni le daruk le chan vein kar vela anin tiam na mun lampan chuan an chuak ta
an in atanga hlat vak lo wangin rei vak lo an tlan hnua an pickup truck chu kong sira chuan an hunga an mi hmu tur te pawh chu a hnu loka aron thlengin an motor hun na hnung taka chuan aron ding ve ani a soi zel dan chuan an motor chu pickup truck rang ka chak rong ania eng ang chi nge ti takero a soi thei to lo thung pu Gerald chu chuak ma sain ron thleng thar pakhat zok nen chuan an kal sang dewa ani ro khwa vo deu wangin motor chunga chuan alo omani ome a hnu rei vak lova pi Hazelynn-i chuan pawna wa chua leya chuan wa hoi kho thon mai aril ruka ti chuan chutia motor atanga a chuk hnu rei lo te a chuan a pasal chu mangang orol ti hriat takin tlan cheturin aron au tamai ni in a soi chu vele ril rumu mal po pu man lovin leilam pan chuan a han tlan phei veng ngota ma se mi pakhat zok chuan ron manin le tang chuan a the thla tamai ni in pi Hazelynn-i chuan ain soi ani an mani beitu te chu eng mel pu nge an ni tian an zo chuan an thil ton chu arang te thut lutuka a hlau thongin a hliam toralo na bok nen an mel chu a hremu mal thei to tlat lo maya nu chui tu te tan po han nor lui chiam chi ni lova chu ti rol chuan an mel mang tak ngel pon hriat lo chuan nu chui na chu khir le zual don ti a chiang le ani pi Hazelynn-i na hriat thei chin chu mingo an ni ti te dei fa in ti zok chu a toi zoka fit nga le in chiriat vel niarin thu te a thian pa sang zok chu fit ru ku vel aniang ti te chu ni deuh maya tin ama pai thatu dei fa in ti ni lo zok chu a sama buk zoka mui mula nei bok ti te chu a soi thei chuna ni deuh maya ni nu chui tu te chuan engwang an mani chu bei mai ngen niang tiarin dan neem mi paisa tam tham deuh bat sakan neem ti te le thi kho phiala hotu mel man neem ti te an zot lea pi Hazelynn-i chuan chu tiang konga chuan engma han soi fak tur shelova mi pa ngai ve mai an ni thu te le zu le rui hlolama pon film thu te soin an mani huat na chan tur nei turarin po anei thiam lo ni in ain soya a pasal chuan a hriat lovin mi paisa tam tham deuh te lo bani theyangem anan ti poin a pasal chuan tu summa bat sak ngai lo thu soin chu tiang wang chu ni thei lo ti huai takin a soi ngama tin tu poima an soi hriat lo thu kon fi takin a soi thei ani an mani beitu te mel chu chiang fakin soi thei lo ma se a soi theiang ang mang chuan an leman an ziak rista top maya ti chuan chung milem chu mi pui mu thei turin an tlang zar tapop mai ani tin an mani hria piang chuan police hria tir turangen na an da tel boka ma se an rin ang ngein kan ti don nge an be selo angin kan ti zok don tu main chu mi chu ni thei mai ngem le ti tak ngial po an ron soilova an malak na masaber chu atlol taphot ani rin le chui zui tur pakhat te man nei miaw lo wangin malak chaka har hlea vane na mai pialama lak tle man momo don ti a chiang khop mai an nu chui mek chu a huang ti zo le zual tumin pu Gerald talai chin nai tele an thian kom thin zong te chu tun hnaya mi zia thil dang lamemo hanrin hlel deuh tur enga motal hria piang churon pen chuak turin anan ngen lea ma se tu ma chu tiang rin hlel tur hrianom le chuang lo ani nu chui tu te chuan pu Gerald hun mandana anu pui nge poin rin hlel na chang hriat lo enga mothil tona nei takin tin pi Hazelynn-i chu tun hnaya pu Gerald hun mandan tlang pin an zot lea ani chuan ben tor ma kar vela kha chuan a pasal pu Gerald chu lo nei na man ruwa vel zor na dor ne na in bedeu reng ni na soya chu tiang vela chuan an thuin mulo palte ne theyangem ti ngai dana nei ve dewa tin banka kalin credit card bill pe ti soile boka chu paisa kai noi midang ne na anin dor soi tur shet nai vai chu ni le maya chu ta changa holam chu akal phone thin dor pakhata meizia leina lut koi ti pola soi thei bok ani chumi nu February nilia Washington lama an ram nei haran an vul chau na hmuna khana zin chuaka ama motorin ran cho phura chuta chuan zan riak ngalin atuk February ninga alo hole ani ome
chung a hun man na sang sanga chuan tuna bean to dan nena in zum thei thila lo wa tong em niang ti ngai dana nei ve deu ani chung thil pi Hazelynn in a soi ba ka chuan nu chui tu te point thil shet beran lo nei ve ta boka a mai ro chu a hun man dan lam ni lovin a mi zia lama ni thung pu Gerald da chu pathin cheve tak chong phong mai midang ngai dan tur thulu tuk lawa thil soi chuak pop mai chiani ti an sheve ta a soi chuan ril ruang lawa min an lo don son fu pal vai chuan thilakal sual viau theidonin an sheta chum khat phei chu atong kam man u chuak lutuk wangin manalo tok ve rap to ti te thlengin an shet belle ta zelani chu thil chu sang zakwa somsari pakhat kuma thleng ania chu tila US President Richard Nixon chu ngai thei vaklovaniang midang sheta Portland a local huna pek tur silai mu ka nei thakhop mai alo ti pekaniome chu President Nixon an Portland thlotum lai takaloni kher boknen atong kam chu FBI lamin lo shein President tha tum case an lo man rap to ani ti chuan tun case po hian chu tenga tong kam tha da deu thina wang chuan mi huwa ta hlonga hetiang boin he an chunga lo thleng ta ni thengem ti chu zona om thei takaloni ta ani tin tun thlengin an chunga poi khoina thlen theina tur chandang chu wang chu nianga han ti turei pon la shet miao lo wangin chumi tong thei case bak chu han rin ngai nan she hlol lo ani an long zor lai khan chu sak du wang niang han ti don se an long taka chuan khal chuak bok silova in rokna niang han ti don lain paisa po ti thaman a chualo baka an paisa bom shet ani lo boka an kalna motor po khoi mi lovin an hnut chia boxi chu wang chuan mimal taka pu Gerald ta hotu no manga an nupa chuan an tor phata niang ti chu thiloyom berani lo theilo ani ti chuan nu chui na chuan kongpoi mo tak pani azo chho thei ta ti na nia pakhat chu pi Hazelynn in amani ni thumkal ta vela pu Gerald ta hun mandan le azin chwa dana soi khania adang le chu pu Gerald tan mi po ya soi palem niang ti chuani ti chuan Washington an ram lama pu Gerald ta hun wa mandan chu theyang angin anan zir chiang ta tluang takin nu chui na kong an zo zelang chu ti lain thil poi mo heavy u chuak an she chuak tatlat mai pu Gerald tan an ram lam pana tlan na konga paltlang nge tur check gate pakata CCTV footage chu an zir chianin chu konga chuan pu Gerald chu tlan tlang mialo ti an she chuak tatlat maya chu ti ni chuan ain soyangin azin chuak mialo ti na nge nianga pi Hazelynn chuan a pasal zin thua chuan do ta soizok ti chu zona poimo takalo ni le ta ani tin ani puiro hi akal na chuan upin ne na ze panga anran vul na mun lamakal turanga in soin alo peskiu ve zuayam niang ti chuan ril ro lian ber ni ngal boka men cheu anin man viau te poni ma na le tin achan turo mang po rin ruk danan nei thiam ngala anu pakara chuan soi chuat chi lo engemo har sat na le in rinom lo san na boruak te lo mrengem niang ti ngai danan neya thil nuam ber ni lo ma se in ruk bo na hiala thlengania thuruk nei na chi ni tolo wangin nu chui do re chuan nat na khuma mu anu pui bok chuan an kom thale ta ma se chu tiang thilan an zo chuan pi Hazelynn chu alo chang nangang mai chu tiang anu pa in rinom lo san ti vel chuan nei lo chiang kwang lu tuk ti huai mang khein lo soi piap maya Christian ani nang poinin nei na thu thlung chuan zaem ema amai mo Gerald te mo po rinom lo zong in an khosa don lo tia chian thu lo soi mia maya ni nu chui tu te chuan ti mol phone tur cheu zon wang ron zo cheu kan nilova thilom thei zong shet vek kan du wangin ania kan zo che ngai zong nei han ti de urup kher lo po han thik de matal te nei lo mo ti anan ve thlem ngel poin ai nei mi lo chu tiang anom lo ti chu an chan na don chun ani top maya atui ma zok chun thi ni ngot lo chuan anin chen lo tur thu sein a chang na ngang khop mai ha mai ro chu
an pa chu Washington lama an huana kal tur ni en soi si chu lama kal lova atu ka hole mai dana chuan ama du thuin khoya emo kal ti na chu ni phot maya tuimo chuan dot an soi emo thudi kan zepe monin an sheta tlat mai an chunga thil thleng ne na lo in zom kher lo ni poin rin hlel na ti re nan tal thudik hriat chua trulin an hria ma se han ti chiam dan lan shemai to big box si lo chu ti lai mek chuan tim dangin Hazelynn-i thu soidang huan siam na man ro zor na dor Gerald takal na nia soitele ei chop dor mei ziela le na nia soite kha an lo bo zui ve mek boka ti chuan le chulama po chuan thilmak dewan lo hriat bel le tlat mai pi Hazelynn-in a pasal zial lein dora kal nia soi hun omang vela khan alo kal tak tak lo ti an fin fia tlat maya pu Gerald hi alo ju tur ze kanga ama ring em tu nu pui hi dot clear lo shilani don hi anti rum toni chuti ni chuan tuna bean to dan te poi ama ro man na vekanianga anu pui chu tha tu bin ro man na siamanga adam chok le hlau si ti na te po ni thei ta tlat maya chuti ngalo ni na chuan pu Gerald ta chu natlangin kan hlapang te pon ti ve rau to mai theni ma se huan siam na man ro zor na dor lama kalten an thil hriat an ron soi vele chuan pu Gerald ta chu natlangin an hlap le don lova ang le tariau mai pi Hazelynn-i soidanang lo takin chu dor chu voi khat ma lo behau lo maya chu ringot chu ni se pu Gerald ta chuan do ta soi ti na ni mai ti thela nia anril ruwa zo na siam bel tu ber zok chu ama pi Hazelynn-i zok chuan chumengemo za chu dor chu lo va bia tian mu chuak tlat maya chu ti si enga tinge ama chuan a biak ve thu chu soilan le mi si lo ti zona lo piang le ta ani pi Hazelynn-i po chuan do ta soi ve tho ti na em niang chu ti rualin poi khoina tuara thi chhong an char tuna po dam doin khumala mureng hanrin hlel chu anuam mi lo maya a boi thak chole tariau mai chu tianga boro ka kal buai koi soi chota ka chuan nu chui do chuan abula tangin kan malak na te thlir ho lengu tin an thlen chin te chu an review thalea ti chuan le thil poimo tak main hai chuak le ta pu Gerald ta munu nung ber tu te an kom kol na chunga munai viper an hria thei te po chuan an mu hun an soi chu an chunga poi khoina thlen maninga daya ni hlom tian hre chuak ta tlat maya chumin mu hnu le abo maninga chung chu tu ma mu le bianom mialo nin alang ta tlat ani mishing dam lai ve bok ninga chung vel tu manan mu lo ngot mai chu makhan ti tur chu ni reng la taka ti chuan chu thil po chu nu chuina kongaril rukil khata pai reng turin an thil lung phe ka an chin sia le ta phot ani nu chui tu chuan thil om dan chi ri noi mai chu om zia phora in zom fel lo lai te zom fel le thil ni na dik tak fia fel fai fek foka hriat chua chuan hna berani tian chianga chumi tur chuan pu Gerald ta te in level te baka an compound pum pui chu en dik phot thain an hrele ta an nu painan soi chua du lovemo an hriat mi lo emo poin an ma ni phiaruk na le be du chan hriat tura oman ring ta deuh tlat maya chu tiang tur chuan thu nei tu sang hne na search warrant te anan dile te a ma se an ram chung en chua ringot po chu thil online ni don hau lo mai an compound chu azaw ema fan chua shim po thil hu porom taka ni lain ngun taka handap chua vek phei chu hu rom ani top mai a mai ro chu ti chung chuan thul san le mai an tum chuang lova ti chuan an nu pachen nei na tang chuan chu nau tak mai chu an tran ta ani ma se an rinai dain thil rin lelom an mu ma ta tlat mai in chung pindan om dan chu makan ti hlea pindan then khat chu lo nok nuai maya ma se nok tia ruk tur zong mi solin an podar almaira le podo in hong ne nuayang chi chu ni le mi lo thunga parol in lua che fel em big lo khosak na nu ma ang ber a mai ro chu tiang chu pindan then khat om dan ani lain
room dangte ro chu Geronimo tlang walai rumang mai alo fel le thar mai boxi amak khop mai abik takin chauka le choi do kanin hun borvel chu ti fai limang le zuala chuat no na ta na man ni ngei tur le re thelo ti re na chi po apulaom nge ani tin choi do kan chunga chuan chera lo lein hung vek boka chuat fai takano tumin an hung chho ni ngein alang in chung ti fai tu chuan hun mangrein a beina sa hle ti choga do kana thil in chi bu ruak thanem taklom dana chuan a chiang boka tin chu mai ni lovin energy drink bu ruak te po ma wangin chu mi chu tang hlea mu chuak le chau po soilovin in chung ti fai na chu thokani mel bok chu tinga in chung laman lo en dik mek lai chuan pon lama lo che ve mek midang te po chuan thil mu chuan lo nei ve boka pona chuan bolhlo halna nu ma niom taki muninga ma za ta lo ma chu tinga bolhlo hal ringo chu thil ma ka ni lem lova thingtlang oman ni wangin maniram chunga bolhlo hal ral mai chu phallo poni shan lo a mai ro chu chung bolhlo kang bang zinga chuan ru noi niom taki an mutel tlat mai le chuta Gerard tarim an lo chin chia tir to an ui fing shwai te chu engrim mo an shia ti shiat takin an bau lau boka a cheberan thleng don nin alang tariau mai a mai ro chu ngai dan ngetan siam malu tuk chuan nu diklovan chui vak thei tin shein nu chui tu te chu phur sual na lakai in veng ve ngal vata chulai mun chu Gerald ta te chen na inani miao wangin arim te po chu lo nam ve te po ni thei tin an rak hloi du lem lo tin ru them ni an hriat te po chu mihring ru nge ram saru ro ti an hriat chian ma chuan han hallelujah pui hloi chi an langai chuang lova pu Gerald chu ram wa nuam ti mi ani tian hria chu wang chuan an bol hlo hal zinga saru lo telani poin thil mak vaka ngai lo deu ani amai ro chu tia ngai dam deu reu ring hlel ti ti boxia anom mek lai chuan ngai ti thalo thei thil dangan mu belle tatlat mai in ko ta chuan thir bol hlo bom lian thadeu hi lo ma a chunga an en chuan vut le thil kang bang enge mo bok chu lom lea chung zinga chuan mihring hnung zang ruang tak mai hi an mule tariap mai ani tin in chunga chuan khoi lo kalna a mai chi bek te pakhat hi lo ma a chunga an en chuan pu Gerald ta revolver pistol chu lo om reng mai chu revolver chu du ema akalna pianga kengzel thin ti ama hre cheng tu te chuan an soya a fa te pani adamale Jason ate point chu silai chu in khom na tak ngel po akzel ni in an soi ve nge ani chu tiang khopa silai lom si chu ina chuan eng wanga kalsan mai nge niang tin ni dang zong po keng zia thin khan mel shed lo muturaram noi an kaldon chumbera a silai chu keng chuak le mi lo ti na ni dona a om lovin a mak dang dai le tariawani tin thil mak dang le chu a silai tang chuan munni ka ruani tlat maya ama pu Gerald chu silai lom le khoi thangani wangin a fa te le silai lam chin chang shedeu chuan amu thun khat le lovina da lowang an ti bur mai bokani ti chuan a revolver le ru theman mu te baka bolhlo bom hnung zang ru niom takan mu te chu en dik turin laboratory lama an thon pheita nithum nuwa an dik na result chu ran chuaka ru them nia an hriat te chu alo dik ngeya tin mihring ru nge ni ti an fin fia tabok ani tin chu mai ni lovin revolver a po chuan mitam mu tham lo thi sen nu ma muni boka a silai pum pui chu thi sen persin takina bo chuak vekani bera a cheng met per tu chuan nai taka thi sen perina per pha khopa naya met puak ti nani dona tin toi mo chuan ti fai tu min shuk te po shu ve nge ya ma se khol chang kang zok ne na nen dik nuwa thi sen kaina nu ma chuan mu chuak le ta thowani chu tianga thil chin chia tlak takan mu chuwa ve lai tak chuan nu chui tu tim dangin thil poimo deuh mai pani an lo mu chuak le hlau boka
chung mi te chuan pi Hazelynn-in be to mani le chumi ma vela pu Gerald da chet vel dana soi khan lo chui zui reng hi lo nia chu tianga an chui zui na lama chuan an in bullok dor pakata CCTV footage a pi Hazelynn ron lut lai hi langa chumi tum chuan re thelo ti re na tele thil ti faina chi sang sang a lei ti lang tlat maya chu tiang re thelo ti re na chu an in an endik lai nu chui tu ten an mu chuang khani le chia bok ani adang le chu CCTV footage tho Shell company ta petrol pump pakata tang an lak ania om na mun po Washington na raman nei na mun bulloka khana ni nge chu video chu poi khoina thlen mani February ni nga mi ania chu pi Hazelynn-in chulai mun atanga pu Gerald ta ron hole ni nia soikha ani chu da chuan pu Gerald ta pickup truck sen chu chiang takin alang thea ma se a khal tu chu mani lovin anu pui pi Hazelynn-i zok chu anile tlat mai tiradang polom chewa pu Gerald ta phone record chu luk takin an en chuak feka February ni ruka bean to ma kar chwa khan anu puin an long leidu nia soi dei fatia ko chu tu ma biega neilo tian mutsuak le tabok ani chu tianga pi Hazelynn-i thu soi tirin lelom tak tak thilan mu chua tak zela chuan nu chui dan kong po thlaka ngai niin an sheta an victim ve tho liam na tak tuar dam do in khuma lamureng pi Hazelynn-i chuan zep chenemo dot soi mo nei niin an sheta tlat mayani chu ti rual chuan ama ngei point liam na taka tor ve tho wangin aril hlel berahan nei ngot chu om lowan la ti ve de thowa amai ro chu asayang diak chu thil thlen nan niin an she thei to lo ani anrin dana tak phei chuan pu Gerald chu achin an she thenu nung ber a maning kalta vel khan alo thi fel dai to niang ti te an ngai to thleng hial to ani chu tiang ani tak noya chuan in thlashunom deuh ma se February ni som pania chuan pi Hazelynn-i bok chu thu zo fia tumin an vapan le ta do da soi ngei ni an hriat thu shilin thu dik soina hun chance voi khat anan pea nu chui to de chuan accident te in tok ani zok lo mo tin pe hel takin an zota an tong kama chuan vaunari manam deuh to bok nen an bo ruak po arit chhota viau mai amai ro chu pi Hazelynn-i chuan an thil soi chu om zia po hriat lo thu le a soi to baka chu engma soi tur danga nei to lo thu lo la soi ve cheu maya in puan ti lam chuan la hlat mel khop mai amai ro chu an rin hlel na sa to bok nen nu chui tu de chuan an zo na te chu a chan kim vek ma chuan top san mai an tum to big lova kapi bein tok nia i soi ninga chung khan pu Gerald dei khoya ma chan chin hriat turom lova mu tur pom lo khoya ngeom thudik soiro an han te le chara ani chuan an fa te bulaom thuina lo chang thuaya ma se nu chui tu de chuan chu po chu dik lo tian lo fin fia vek to ani chuta Washington lama akal nia a soi nia a paltlang ngei tur hud le bula check gate CCTV te Shell petrol pump tele mun dang atang te po CCTV evidence an la khom thule chunga chuan pu Gerald tareng rengan mulo thuan an shillea pi Hazelynn-i chuan keima min muem alo ti dai maya chu tenga thu anin zo chhotak zela chuan ama chuan ring hlel ti in hrethiam ve ta niin alanga tin an zo na te chan har sa ti tel baka ami zia point thak chhota zela a topa phei chuan polite seng talo a pasal chu tuna pola damarin thule mu tum tak takin an zong lo nia hria thu te a soi ve ta mia maya ma se nu chui tu te chu a thanga o mayan tum bau lo a rul tok zelin an por ve zela an por chak na rei to boka an han por ve ta tak mai chu por tholo maya an ni hot mai i pasal chu kan zong ringalom nang ma hian om na chui hria thudik soi mai la kan ching fel mai don lo maleo tin an khum ve ta piap maya chu ti rual chuan a thinan tirim ma manga a tong chuak du to lowang ti ten hlau ve tho boka wangin bol ti devin
ani chu poi khoi tu anga an rin hlel lo thu te anan sil le ria enga mo in ti pal te chu thleng ve the nia zep tur ni leinem tin anan thlem le ria ani pi Hazelynn-i la chuan engma zep ka nei lo ka ti chuwa alo tile mak boxi chutia an John spek chun po man tangkai du tak lova chuan man phot mai thain an sheta ti chuan damdoin ala omreng chung chuan pi Hazelynn-i chu apasal pu Gerald tha thu boy or tirin an man tapop mai ani chutia ama zo kan man tian an hria chuan chung khat nai le thenom ko veng te chu a thong chiang lea lelama chuan nu chui tu te hriat ang hre kil kel lo tan chuan makpo makareng la taka ama pi Hazelynn-i ngei po chu mi sual kut tuarin damdoina te hiala omania poi khoi tu ni lovin atuar tu ni zok omani laya ama zo kan man ta dai chu amak ve em bokani chu ti lai chuan nu chui tu te poin zo na chan turan langa ve tho mai pi Hazelynn-i chuan apasal chu lo that tak tak ta se enge chan yang kumsom thum pakwa zet chu nu pahlim tak nin an tu le fa te nge poin anin haulai tak ngial pon mungai manglovania chu ti lai apasal that tu han pu chu a chan fel takan chop chuak theilovani chuan korta jury teril ru ne hardon ti a chiang ani chu wang chuan Hazelynn-in apasala tha du chan turo mang te chu anan zong le tangat ngat maya an mu chua masak ber chu sum le pai thu ni le ta chat mai le pi Hazelynn-i chuan apasal hriat lovin a fa te pani adam le Jason ade chu paisa tam tham felo puk tir tian hret chuaka chu tiang thilan an hriat ta ka chuan a fa pa tui ma zok chu anu ne nain thurualin pa ber chu an that tamayam niang ti chu zo na lian takaloni ta an nian fa pa te pani la chu thiam chang zok nin chuin anin pu ton ngal char mai boka adama message pakhadan mu chualia phei chuan au nau pa Jason chu ke chuan hriat pui tu ka nei thato ka nangin engi nei ve tin alo wa vau de rap ani ti chuan an fa pa te pani po chu luk takin anan khom ve ta pu Gerald ta chinan hriat theinun berle bean tok nia pi Hazelynn-i na soin kara anun mandan zong chu chip chiar takan soi thei ba ka hriat pui tu le fin fianan nei thlap boka tin thilom dan shim chu han thlirin nu chui tu te chuan anin rol na lai turo mangan thlun zom thei tlat lo maya anni pani chuan filim nin alang le ta deuh tlat mai chu ta le an chui thuk zel nuwa chuan afa pa te pani hna a poisa puk tir pialama khan pi Hazelynn-i chuan sum kai hnoya thuruk danga lo nei rengani tian mut chuak le tarup mai nu ber chuan a credit card bila dollar singa sanga zetalo bakhol chun mai hi lo nia pu Gerald ta hi pakal khat ve tak credit card ti vel mang du mi lovania kar le thil dang le na sum tam tham dewa man don po poisa fai nga ta pechina ni tian hriat awangin chung credit card bill ba te chu pi Hazelynn-i bat khol liau ti a chiang viau ani chu tianga ni wang chuan pu Gerald ta chuan anu pui sum mandan chu hret chuak ani chuan anin hau pha hleng ti a chianga tin an thuin mu lo lak lo phei chuan tumaya thui kalpal po thilom thenia chu pu Gerald ta thina chan ber po nin an ring ta ani chu tianga pi Hazelynn-i tol that to pu han ni tamai chu a tir lama chuan a chung le khatte chuan an hret hiam lo hlea alaman tang deuh thup loma amai ro chu kumni vel nuaro rel na an tran meu chuan tlemin thiladang lam chhota ama an la hriat vek lem lo fin fiana sang te phorani ta ka chuan an ngayang ngota lo ni lo ti an hret hiam ta ani forensic lamin pu Gerald ta revolver thi sen kai kha ama pu Gerald ta thi sen nge ni ti an fin fia toa tin an ram chunga ru rawan chhar te po kha nen dik vek boka akan chiat na sata wangin tu ru nge ti hriata har deuh toa amai ro chu thiam na ril zok mitochondrial DNA testing manga nen dik nuwa pu Gerald ta ru nge ni ti an fin fia le ta bok ani ti chuan nu chui te chuan an mo an nei kim thokhat ta
pu Gerald ta chu a thi ngei ti a ru rawan hmu chhuat tangin a chianga a thana hman ruwa po ama silai nge ni ti a chiang ta tin thi sen kaidana tangin nai taka tanga ka ni ti po nial rual lovin a chiang to boka a kap tu po tu dang ni lovin ama nupui ngei pi Hazelynn-i ani ti chun chui tu lam tim chuan an pom thlap to ani tin pi Hazelynn-i chu a dot soi engemaw zat an hre chuaka poi khoina tanga atal chhuah theina tur lam hoi hlir niin an hre boka chu mai ni lovin ben to dan ni a soi te po kha fin fina tur engman mulo boka misual nu mai mo in be nai mo misual in pu Gerald ta nu zui nai mo pakhat ma chui zui turan mulo ani tin nu chui tu de chuan tol tha chan po hre chiang thokata anin ngaya pi Hazelynn-i chuan a pasal hriat lovin sumalo chalai kwal na sa hlea chuta a pasal huat ber chi a ba thil lei theina credit card mangin dollar singa sanga zet alo bazuya chu chuan nuwa hre chuakin na sa takin in hawanga a thin rim chuan a pasal chu kap tamai nia an ngai ani chumi china an thil han chhop chhuah chu a in phaman fuang reng hlea ma se zo na poimo tak chan theilowan la nei tlat mai pi Hazelynn-i chu poi khoi tu nia khami jing khan misual poin an lo beilo ni si chuan engtin nge khalai hmuna khan hliam pui tuarin lo om ngot thei tin a hliam te po chu engtia tor nge niang ti chuan la hre chuak theilo ani chu zona chu korta apoi mo don ti an hai big lovaniang kumsani som pakha January thlanin khinna hetiang hian prosecutor lam chuan thilom dan an soifia pi Hazelynn-i chuan a pasal Gerald ta ka hlum nu chuan thei topin crime scene chu evidence ti chiat vek tumina ti fire ni thum vel lai a be nge manro chi sang manga ati fai mai po chu du tok lovin a ruang ngei po chu a halaral ta ani tin heti chung zong hian pu Gerald ta chu mi nala dame mon ti theinan a pick up truck sen chu kholaya a khal chuak fo bok ani tichuan in lama a che fel thokhat nia in hriat nu February nuruka chuan sendi luya sangamana chuak angalan tira chuta changaron ho to lo le tuyatla a ruang po mu zo lo angalan tir tumin a chuak ta ma se a tum lo deuh main van duaina tok ve ta tlat maya leya din lai chuan ama chu che sualin le chang chuan atlapal ta hlau maya akum kuru le angum ru le anak ru te aso tliak ta hial ani ahliam tor chunat ema wangin atumangin a che thei don lo ti le tran pui tu au watangai don ti a hria chuti ni chuan a pasalom na po a soi thei nge lo ngai don tatlat maya ti chuan thon thu phua chop pain kor tang chuan a wak chuak ta theilo vain ham tan pa te chuan aril ruin script rap thak tak chu ziak mol to mai ani chutia ti dan tura ngai tu ngut lai chuan an longan zor chung chang kha ngai tu chuak ta hlau maya ti chuan chu mang tangkain an long leidu ne in soitenen chulai hmuna chuan a in hmua ben tok zui ta ni tin a thon thu top na chu a khor pum theita ani nu chui tu ten thuan zo fia lai khan long chuan lo zor ngei bok si wangin a thu soi po chuan oi man viawa ma se a mani vela Gerald ta chet vel dan an zo tak zela chuan chople chilin dot dang pho chup zela lo ngai ta chuta CCTV footage atangin thu dika lang le zel box ya dot pakhat thup nan dot danga soi zela atopa chuan a changtu te poin an dai seng talova ti chuan a script rap thak tak thlasang thon thuai po rap thak zok a pasal bodan thon thu chu a ziak fia zo talo ani tin prosecutor te chuan an thil soi chu liam tor an wa mulai a in thom na te chuan a di chiang ani an ti boka an wa mulai khan in tuam lum heavya a chan po a pasal motor chu chulai hmuna chuan hnut chia ke hoa chulai hmuna kal ve mi lo anga in lan tir tum wangani an tia thlasik khowata ke ho turin a in thuam lum sa thlap an ti ani korta chuan pi Hazelynn-i ukil te chuan voi khatma ama ber chu thu zo fia tur point an ko chuak lova a in chan boin hlawem niang ti ngai tu thei takani tin thu she tu pakhat man nei lo boka
pi Hazelynn-i chu tual that tu ni lo ti po soi du lovin an chan na ber chu nu chui tu te hian fin fia na fia fai fek fok an sop chuak thei lova chu wang chuan Hazelynn hi thiam lo chan tir ngot the ni lo ti deuh zong chu ni ti chuan jury de chuan dar karnga verain ron khom nuwa thutluk nan siam ta kumsani som pakha January thatop khan pi Hazelynn storm si chu apasal tha thu boya chuan thiam lo chan tir ni in dam chung tang tura shem anita kumsom ni panga tan thlin nuwa parola chua dil thei don ani ama mai chana ti pui ve shim shim du te kan lo om takin tuna hian Coffee Creek Correctional Facility Wilsonville Oregon a atang mek ani ole khati zong kha tun chum Geronimo crime kan ti chua thei te chu ani le ta ngai nomin lo ti le ngei po kan be se in zawai in tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha le vek ule